Chibai vek ule tun trum en nomboma chuan paranorman ti kan en hodon ani he video clear tu channel la subscribe velote lo subscribe vek turin ka som ma sadu cheu ani mi panau pangle api hian zombie film man ena apan bol hlo pai tura ati awangin naw pang chu akala api chu anapa ti chu inchung ti lumna heater on tura ril turin acha ve bok bol hlo pai zo chuan apa ti chu api in heater on tura ati thu chu a rila achung te chu an phuzok mai apa chuan thinrim takin api chu aboral to ti voi engzat nge ril non angai don ti in hawa anu po chuan fuin api nen chuan in ngai na hle ma se aboral to a chu apom thiam angai ni ati apute hi mithi to te bethei ani awangin apa chuan apute an azirtir ani aringa ma se anu chuan anin mu aphal ngai lo thu a soithung he naw pang hi aming chu normana ania kholian lo tak pakhat blit holo an chenga thilpek mak tak nein mithi to te tharau mu in a betheya konga akalai te chuan tharau te chu bia in atong mol thina ma se midang chuan an mu ve theilo miwa wangin a ni in an ngai skula po chuan thian pakhat ma aneilo naw pang dang chuan fiam noma an neya naw pang pakhat alvina phei chuan a chaina sa theile thobeng hlumin norman chu tho thi to betur chuan ativelani a ho konga chuan naw pang thau deu mai ne lan norman chu wa bia in thiana ta na soma ne la po hian thian kom tur dang anei bik lo an pani chuan in lampanin an ho a kalkonga chuan norman apute chuan alo ti ding hloma norman chuan anu ten biak an phal lo thu apute chu a hril ani chuan an phal lo chan chu ama norman ang thowa mithi to abiak theiwang ani ati apute chuan chu khuwa doi thiam an chia om chan chin chu a hriat lo ringin a hrila ma se norman chuan skula an zir ti a hril apute chuan chu thil chu atak tak ani thule norman chu ati top theitu ani thu a hrila chainom na atum ni anga in nela chuan theira in apute chu alo voma apute chuan akal santa ani nela chuan an thu soite a hriat ve ka wang chuan adik tak takem ti azota a mu thei thu a soi chuan nela chu a phur hle norman chu a uithi to chanchin hrilin a tharau in fiam pui turin leng turin a soma in fiamin an hlim ve hle norman putea ming chu Prendergast ania ani po hian mithi to tharau a mu thei kan ti to kha norman an athu soi a oilo wang chuan a thin rim hle a hunat lem to zia chu soin ama chuan a phun na sa hle ale khabu sleeping beauty ti chu ala a ma se adinna chuan heart attack nein le khabu ken reng chung chuan athita ani norman ate chuan drama an changa en tu mi pui po an tam hle chulai huna cheng te chuan thon thu pakhat an neya kumza thum liam ta khan doi thiam pakhat chu thi tura achung thu rel sak ania chu thu boya thu hetu le thu thluk na siam tu ti amin mi pasari te chu doi thiam chuan an chialo in an thi ve boka chu mai baka kum tinin zombia chantirin thlana tangin achua tir ta thin ani drama an chanlai mek chuan norman thil mu chu a in thlak ta thuta ram hnuaya omin zombie pasari chu a hmuwa thingkung tong thei hlo om tak mu bokin thingkung chuan manatuma atlan chena sa hle zombie pasari kha an local ti in a out chuaka tlan chiat tumin stage atang chuan atlata ani atuk le ania skula chuan norman chu a hma ai ma anasa chuan an fiam le hloma in thiar filimin in thiar na hmuna kalin a in kal hnana chutia athutlai chuan abul vel thil chu an chedot dota athutna komot chunga tang chuan aputia tharau alo chuak ta ani norman chuan kalbosan turin a hrila ma se apute chuan doi thiam tharau ti top na chu tho chhun zom a in tiam ma chuan kalbosan atum lo thung chumini chu doi thiam thlana thon thu chiar angai hun ania avakal lawani chuan doi thiam chu thlana tanga lo thovin ati hlum tu te chu kai tho bokin zombia an changle don ani ti a hril norman chuan le khabu omna chu azota apute chuan an ina arong chunga a om thu soin avala ka ngai thu a hrila thlanbula chuan nitlak mange ya kala le khabu chu vachiar turin ati ti hlotling nge turin norman chu a in tiam tira akal santa ani norman chu ina atlan hoa anu le pa te chu chuakin norman le au naunu chau chu ina an oma norman chu aril ru boy le ni chu aliam hnai to si engtin nge ati don a helawani a thian pa ne la chu vakalin in fiam pui turin avasoma
tuk vera tang chuan lo bia in apute tharaw mu thu le doi thiam nu chanchin chu atak takani thu asila chu wangin nitlak mange in thlana avakal angai thu asil nela chu ho tura silin chu thil chu ama chawin ama chondon ani akhuma tangin api tharaw chu lo chuak vele a normana chu hlaulo turin asila ti chuan aril ru siam felin apute prendergas in pan chuan saikalin atlanta a kalkonga chuan alvina le athian te hi an lo oma normana chuan atai tlupala alvina chu athin rim le aputia in hlui to le chetak chu athlenga achunga chuan aluta le khabu ken chunga chuatamu apute ruang chu amuta ni le khabu chu la khatuma achel nget ema wang chuan a beina sa hle na sataka atum hnu chuan ala theita a manmo takin thana chuan akal ta hala le khabu chu la chuakin achiara ma se alvina lo lang thutin ale khabu chirmek chu alak sak daya chu tiang vel chung chuan khuwa athim manta doi thiam tharau chu lo chuakin mithi pasari te chu akai thota ani normal chuan le khabu chu banin achiar thun zom le ngala ma se omzia anei to lo zombie te chuan an din huala lau takin an tlan cheta ani normal unau nu chu a unau pa ngai venin ne lateina akala ma se ne la chuan zep tumin eng ma a hriat lo thu asoi a mi pa in a zo chen hnu chau chuan thana akal thu chu asoi ta ani chu mun hlo omzia chu ne la chuan asoya an vai chuan normal a zong turin thlan pan chuan an kal ta ngal ani normal le alvina te tlan chia chu normal putia ina chuan lutin an birua ale khabu chiarin engma omzia nei lo chu thiam lo hle apute ru ma lutin mithi thole thin pasari telem chu an hmuwa chumi a hmu chuan le khabu awa chiarna kha doi thiam thlan ani lo ti normal chuan a thiam ta chi ani zombie te chuan kongkhar ti chia in chunga an luta normal te chuan an hlau le nela te po thlan pan chuan an tlan zela alvina le normal te chu an ma an lo lang thut mai an su teu hle an pia zombie pakhat chu an sulet topa manmo takin an tlan le ngala ma se zombie pakhat chu an motora chuan a be mana an tlan puita ani zombie ho chu engtin nge an ti bo theyang ti an soi chuan normal chuan doi thiam thana le khabu chiara ngai thu chu asoya ma se thanomna chu an thelawani normal chuan mei che pakhat phone in than omna zon pui turin atia chunu chuan doi thiam te chu mihringa angai an ni lo wangin doi thiam thlan chuan thlan lungpo anei lo ti in internet a en hnu chuan doi thiam chu an ti hlum thu a hmuwa town hall a le khabu zinga a chanchin ziana a om aringa chu mun pan chuan normal te chuan kalta ani zombie te chu khochunga lutin kholaya chuan an waka khochunga mihring te le thil thar chi sang sang an hmu chuan angai na an shelo hle TV a indo lai le motor an hmu phei chuan an hlau jok hle ani normal te chu le khabu da thatna hmuna chuan an luta le khabu atam ema chung le khabu zong zinga chuan doi thiam nu chanchin in ziana an zona ngai don ani an hu phurin an mang ang hle mi pui te thung chuan zombie ho chu kuthlakin an uma town hall thlengin an uma zombie te tlan che chu town hall a chuan an lut veta a mi pui thin rim chu town hall pona chuan an phone khom ve bok normal le a u te chu anin hniala normal chuan kalsan turin atihloma ama chau chuan a zombie te chu abula chuan an local ve ngal bok normal chuan a lau hlea ale khabu lavatin in chunga atlan che chana ma se in chung a han lon chhuah chuan doi thiam tak tak zok chu alo oma boruak ka chuan hmel rap tak nein a lian hle normal chuan le khabu chu a chhir sakta a ma se engma asot lo doi thiam chuan trek al phu chuakin normal chu ina chuan atlalut ta ani trek al chuan le khabu chu atikang cheboka normal chu athawa ma se chulai mun chu ma na doi thiam chung thu an relna aloni doi thiam ani ti in me chenau pang pakhat hi diklo takin thiturin achung thu an lo sakme ka a har chen chuan thil pa ngai mulein zombie te chu an lo oma zombie te chuan biak an du hle hi alo ni normal chuan zombie te chu diklo taka thil an ti awangin chu tianga oman ni ti a heta a chu boina chu an mania in chin fel turin a hril hloma ma se an ti diklo zia an hriat thule poin ti em thu normal chu an hrila tan pui sam turin an nge nani le khabu chu chiar sakpo ni se doi thiam chu kum khat chau atim hil theisia ama omlo hnuwa po boina chu omzel don ni ti ngai to in chin fel lo adu ta ani zombie te chu a rhoi chuaka
pona chuan police le mipui te chuan lo be an tuma ma se a unau nu le a thian te chuan an lo tana mipui te chu an thil fe theita ani chu doi thiamin a hmu chuan a thin rim hle a kutam tak chuain a lo beya thila ti chenuai bok Norman le apa te chuan zombie pakhat hruain thlan omna lam an pan hala ram ngo thlengin thingkung a lo ding tewa thing te chu in bia in Norman a chau chu kaltlang tir an phala midang chu an dang tlata Norman a chu kalzelin thingkung eng alpup hi a mua tunge ani a lo zot Norman a chuan in soin Agatha Prendergast tia kaule tin biaka mutira du thu a rila ma se thin rim takin le tanga thingzum lor chhuatir pop popin Norman a chu a beita zoka Norman a chuan chung thil chu bumzelin thing eng pup Agathai rap taka trek ang maya a omnak chu a thlengta ni beng dai tumin a thin rim na te chu lak bo sak tumin rorel na diklo tak ma chon me chanau pang a hmu chan chin kha a rila phubalak du na hli rakhat Agathai chuan adin na leya chuan khwar khu hum siamin Norman a po atla teu hle Agathai bula chuan a chunga thil sual ti hlom ma se chutiang chu a chan let dan tur ani ngai lo ti a rila nisual chu tongma la mangai tu tam tak inei te po reve ta che nangma chau ini bik leinem mangai tu che ngai tu chuak ro ti in a au chun zom je la kalbawa tum lai tak chu akuta avon sakmana chu thil nungrap om tak chu me chenau pang angin kan huta chu nau pang chuan anu mangai na chu re chuakin a thil to na wanga anu po a hmu thei to ngai lo thu a rila Norman a chuan doi thiam ani arin lo thu le ama anga me chenau pang dang dai tak ani ve mai thu a ril hadam taka chol tura ti in chuti chuan anu a hmu thei don ani ti a ril chu nau pang huat na le phubalak du na thinlung chuan mangai na le ngai sakna tem le in Norman a dara mu hil sia in anu hmu thei turin muang takin a tharau chu a chol tir ta ani zombie te po chu anti sa chu ralin an tharau chu chua zalen sakin anom veta ani kumza thum lai boina chu ti top anita a an khua po chuan ngai o chavin Norman a chuan ani a hlo tolova apa po in anu tharau cheng ve ani ti pom thlap to in lim takin anom ta ani